Tukchhuak nuam ule, vawiin nun kawng hruaitu atan rawngbâwl tura inpeih tih kan zir ho leh dawn a ni. Chanchin tha Johana ziak bung 12 chang 26 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila, Tu pawhin ka rawnga bawl chuan mi zui rawh se, ka awmnaah ka rawngbawltu pawh a awm ang. Tu pawhin ka rawng a bawl chuan ani chu pa in a chawi mawi ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. He thu hian ngaihtuah tur tam tak min siam thin a. Lal Isua zui lova rawng bawl a thei a. Chutiang mite rawng bawlna chungah chuan Lalpa a lawm lo tih kan hmu a ni. Lal Isua rawn bawl tur hian amah zui a ngai a, amah kan zui dawn chuan mahni kraws pu a zui a ngai a. Hei tak hi mi tam takin Lal Isua zui tak tak lova a rawn an bawl fo chhan a ni. Mi tam tak chuan in kohhrana inhman a, nihna neih ve te hi an chak a, rawngbâwl ve te an chak thin a. Politics rim nam hial te pawh a awm fo thin a ni. Tirhkohte thil tih kan en chuan Aien thiam Simona khan Apostol te rawngbawlna a hmuh khan dam lo an han tih dam mai te kha mak a ti a. A nun inthlak thleng hauh si lova Thlarau Thianghlim hnen ata Apostol te anga thil tih theihna neih ve te kha a duh a, pawisa a lei te dil a ni. Chuvang chuan Apostol ten Pathian thil tih theihna leh Pathian khawngaihna an dawn tangka a lei a tum avang khan an hau hrep nghe nghe a ni. Tum khat chu pa pakhat hi thing kitin a inhlawh a, thing pakhat kih manah cheng 25 zel a hlawh a. A ni khat niah chuan thing 18 zet a kit a, sum tam tak a hlawh a ni. Amaherawh chu a tukah chuan a ni hnihnaah thing 14 chauh a kit a, a ni thumnaah phei chuanin thing 10 tal kih a tum ngialna a, thing pakua chauh a kit thei hram a ni. A hlawh a rawn tlem tial tial a, a tih ngaihna a hre vak bawk si lo va. A buai ru ve em em mai a ni. A hnuah chuan a huan neitu leh a chhawrtu chuan, I hripui i tat hriam hmasa lo a nih kha a rawn ti a, a harh chiang kher mai. Vawiinah hian keini pawh kan intah hriam loh chuan Lalpa tan kan hman tlak lo vang a, kan thawk sawt lo vang. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpa rawngbawltu zawng zawng te Kohhranah a ni emaw, Pawlah a ni emaw, mahni chhungkuaah pawh ni sela, Lalpa rawng kan bawlna hmun thevah kan intah hriam a tul a ni. Kohhranah te, nupui fanau te leh pasal fanau te zinga Rawngbawla chhungin khawm kan kaihhruaina kawng thleng pawh hian Pathian thusawi tur te hian tawngtai ringawt tur pawh hian nasa taka kan inbuatsaih a, Pathian thu kan chhiar teimak a ngai a, kan tawngtai tam a pawimawh a ni. Chu chu rawngbawlna awmze nei sawt bawk si kan neihna tura thil pawimawh hmasa a ni. Kan thupui ang khan rawngbâwl tura kan inpeih phawt a ngai a, chumi hma lo chak ve ringawt pawh hi a fuh thin lo. Tin, rawngbâwlnaah hian changkanna leh zeihawina ringawt hi a tawk lo va, thlarau a intah hriam a, thlarau thianghlim thurualpui thei kan nih a pawimawh hmasa a. Mihring chu mahni mai chuan engmah kan ni lo va, Lalpa nen zel engkim a sawt a, a nung thin tih kan hriat thar leh a pawimawh a ni. Johana chuan tu pawhin ka rawng a bawl chuan mi zui rawh se tiin Lal Isua tawngkam a lo record a. Hei a pawimawh em em. Lal Isua zui tura inpeih uk lova rawngbâwl hi mahni inmualphona a ni. Chuvang chuan Lal Isua Kraws pu a zui tak tak ngam tura kan nun hi a inpeih zet hnuah rawngbâwl turin kan inpeih chhuak ang. Vawiinah hian Lalpa rawngbâwl turin kan nun hi i buatsaih thar leh ila i inpeih hmasa ang u. Tichuan. Lalpan kan rawngbawlna chungah min chawi mawi ang a, chutiang a tu pawhin ka rawng a bawl chuan ani chu pain a chawi mawi ang a tih ang hian kan inpeih zet hnuah Pathian chawimawi tlaka kan nun kan hlan ngam hnuah kan rawngbawlna in rah a chhuah ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, tukinah hian thupui pawimawh tak mai, rawngbâwl tura inpeih tih thupui kan lo zir ho leh ta a. I khawngaihna avangin kan lawm e. Vawiinah hian i rawngbâwl tur leh chhungkaw maicham dina fate zingah te, nupui fanau zingah te, pasal fanau zingah te a i chanchin tha hriltu, i rawngbâwltu ni a, kohhran leh Lalpa a hnuaia rawngbawlna kawngah te pawh a rawngbâwl tlâk a, kan nun hi a inpeih chhuah theihna turin min ṭanpui ila. Vawiinah hian rawngbâwl tura inpeih pawimawh zia hi kan nunah tharin min hriat thar tir leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.